Le Khawnglung run ziaktu Ar Lalrawna bung hnihna zan khat chu thla a eng nuam viau a, lenglen hun tlai lam hretah hian Chala chu Thangi te inah a va leng ve a, Lianvawra te thian dun kha an lo awm a. Chala a va luh ve hnu chuan titi pangai pawh an sawi duh ta mang lo va, fiamthu ang reng Chala tana ngaihbel theih tur si hian an pawt an pawt a, an thian dun chuan thiam vak mang si lo hian rawchhem hi an intum chhawk chhen mai a, Thangi mit chu a kham ta deuh a niang chu. Nula bengvar chhuah pangai ang si hian in pahnih chauhin in intum chhawk chhen a. In thianpa kha tumtir ve ta che u mawle, nui chung hian a han ti a. Nula bengvar tih dan tur awm tak chu a ni na a, Vawra te thian dun chu an zak deuh hlek a. A ni tak e, bengvar lova thuchang kan lo intum chhawk sek a nih tak hi mawle, ti teh chala nang hmuipui pu ah han tum ve tak teh khai an ti a. Chala chuan, A, ka thiam lovang, tum rawh u khai, in tum kha a ngaihnawm ka ti riau, a ti a, mahse an hnawn lui ve tlat a, tichuan a petute pawh chu an zak thei mai dawn a a hriat avangin a la ta a, a han tum dawn a, nimahsela a lo dik mang lova, a han herh tha ang chawt chawt a, tichuan a han tum ta a, a lo thiam kher mai a, Lianvawra te thian dun meuh pawh chuan ngaihnawm an ti thlu a niang chu, ka deuh ho hian an lo en ta reng mai a, Thangila chuan a tui bur zuk lai leh a la kaih lai pawh chu hre chang tawh bik hek suh. Khuma a nu mu lah chuan Thangbawih tunge helaia rawchhem han tum ta mai chu A thiamin hmanlai mi va ti ngai ve le a rawn ti a, Thangi chuan phur zet hian Chala a lawm mawle a ti a, fiamthu duh tih takah a nu chuan chuti taka rawchhem tum thiam chu makpa atan hual tur a nih chu a han ti ve mai bawk a, Thangi chuan ka nu leh thlarawk hi min makpa atan an hual daih tawh mai thei asin i ti mak emai a han ti na a, a rilru chuan tak tak ni se a ti hle a. Zalawma te thian dun chu an awm a bet ta mang lova, an inkheuh ru zeuh zeuh a, an haw ta a. An hawn kawngah chuan an thinrim thu chu an sawi dun a, an inhrosa nasa hle a. Mahni lo mah a ngaihthat loh ruk tawh nak a laiin Chala chungchang thu ah an nula rim kam khat an hlawh a. Chu a chhapah a nu lah khan makpa atan a han hual fiamthu leh nghal bawk si a. Chuvangin Chalkunga chu an tan chuan mitmim ai pawhin a ngaimawhawm ta zawk a ni. Chumi hnu zan thum zan chuan Zawlbuka pa ho thukhawm chuan tunlai kan khaw tlangval te hi an infiam ngai lo em a, tunge inbuan chak tih pawh kan hre tawh hleinem mawle, inbuan tir ila a tha ang a, a ti a. Pahnih pathum emaw vel an inbuan tawh tih chuan Chala kha a lo thleng ve a, Zalawma te thian dun khan an lo buan chak nasa mai hi a lo ni a, a lo thlen ve leh chuan Pu Suaka chuan hei kan veng tlangval a lo thleng alawm, tunge khing ang a lo ti var a, Zalawma chu a lo tho pir at mai a, Chala chuan khai inbuan ka thiam ve lo ania, midang kha inbuan phawt teh se a ti a, mahse an nawr luih tlat avangin a tang zo ta bik lova. An inbuan ta a, ṭan an la dawn chauh tih chuan Zalawma chuan Chala chu a han keuh chawrh mai a, a mitah chuan dumde leng chuai hian a hria a, mahse a thin ur duh hauh lo va, an han inbei leh ṭiang ṭiang a, a vawi thumnaah chuan Chala chu a chak ta zawk a, Lianvawra khan, Khawi nge Lawma, i tlawm dawn elo, kan bei ve ang chu a ti a, Mahse, ani pawh chuan a duh ang chuan a sawi sa thei bik hauh lo mai a, Chala chuan pakhat dang a buan leh a, thut a tum ta a. Chutih lai chuan Lawma kha a lo tho leh a, Chalkunga hneh lo ni hrim hrim chu ka ngaithiam thei lo, vawi khat chauh kan bei leh teh ang a rawn ti a. Chala chuan, Ngawi teh, kei hlir zawng ka hah tawh e, midang lo kai ve tawh teh, a ti a. Thenkhat chuan, Mawina, a chak em, a la hah lo tawp ang, an ti a. A then erawh chuan, A ni tak e a, a hah tawh rih ang, midang kha bitum ve zawk teh tak khai, an lo tihpui bawk a. Chala pawh chuan, Pathum ka buan tawh cheu a, engtin nge maw ka khinsen ang cheu le? a ti a. Mahse, Zalawma chuan, Kaih tak te hian a kai lui tlat mai si a, Chala thin chuan a tuar ta bik lo va. Engtia min ka hah tawh e tih tih pawh a, mi han kaih luih teh fahran chu le tih pah chuan Zalawma chu a han kuah ve ta chat mai a. Aw aw a han ti a, inbuan tur hian chutiang chuan an ti chawk thin reng a, Chala chuan Zalawma chu a han bin thuai mai a, Lawma chu a tho hai salh reng a. Lianvawra khan a lo en zo bik lo a ni chek ang chu. Lawma zam hlek suh. Kha, i thianpa ka lo kal e tih leh thingnawi tel zinga thingfak tha deuh chu a pawt chhuak a, a rawn lek phei ta mai a, mahse val upa leh pa ho chuan an lo dawm bet hman hram a. Chala chuan, Vawra, kan infiam alawm maw thin le? I eng pawi nge maw ka sawi a, chuti taka i rawn inlek phei mai le? a han ti a. Lianvawra chuan, Chalkung, michhe pa, i awm mai mai pawh hian ka pawi a sawi a ni, a ti a, a la tal lui tal a. Chutia michhe pa a han ti kher chu na a ti em a, Chala chu a insum duh ta bik lo va. Ka michhiat chu i va han hria in Mi i va han hmusit ve, ka michhiat avang hian vawi engzat nge i zem ka rawn zen pui che. Ka sakah zat hi a ram tla pawh va la hmu suh che, khawnge keimah Chalkunga keite hneh loh, savawm lakah pawh tlan ngai lo ka nih hi a ti a. Hming chhal meuh chuan beih a tum ve ta a, mahse zawlbuk ngang a ni a, chelhtu an tam hrim a, tin val upa an inrawlh vat bawk a, an inbei thei ta lo va. Chuti taka Zawlbuka an intibuai ta mai chu Chala chuan zahthlak a ti rilru hle a, mahse Lianvawra erawh chuan zahna chang a hre lem lo. Nikhat chu Thangi hian puan a tah a, Lianvawra kha an chhungkua an thawk zo bawk a, ina awm hroh hroh reng thin hi a ni a. Thangi puan tah chu a riem a, eng emaw sawiin a titi zut zut reng a, Zawlbuka Chala nena an intihbuai dan te kha dik lo pui puiin a sawi a, Chala kha thiam lo let der niin a sawi bawk a. A thuhrimah nula fel tak tih loh hi chuan belh ngun hi an tuar lo duh viau mai, hmeltha an tih lem loh pawh hi an bula an tawlh an tawlh takah chuan an lo zep zo lo leh thin a, Lianvawra pawh chuan chu chu changchawiin Thangi pawh chu rim ngun deuh a, a sihhnip theih zia dan tur ngawt ngaihtuahin kawng dang dang a dap bakah a bula tap chawt chu a tum ran a. Chumi tum pawh chuan Thangi puan tahna bulah chuan a bawk a, dawtin a pawt a pawt a. Heti hian thu awihawm fu atangin a han tan a, mihring hian chhut chet hi kan lo dawl har viau mai nia. Khawkhata khawsa thei lo deuh leh hmeithai ang te hi An pian leh murna hian a zir lo a ni bawk a, an harsa kum khua mai a, bu ei nei thei lo pawh hian an nei lo kum tin mai bawk a, mi nun tawi tak thlah te hi an nun a tawi chawk a, thatchhiat leh kutkem neih te thleng hian a inthlah theih zu nia. Saw tun inhai lawng a, kan khawpa chhe kum tin thin te chu hmeithai fapa Chalkunga te saw an nih saw, an han feh reng reng te hi thlam an thlen ve leh hian a mipa ber hi vaukam lamah hian a vak lut nghal a, Sahdal ka kam e, mangkhawng ka chhuang e a ti a, a chang leh aite ka dap e te a ti thul. Hna reng reng hi a thawk ngai lo zu nia mawle. Kawla ni chhuak chhiar chuan a feh ve bawk a, thawk tak tak peih si lo hian engtin nge mawni a peih pawh a peih zawk ni. Dan tlangpuiin pa chawhmeh zawn taima tak hi zawng zawm thaw lo an awm ngai lo. Tisawn a farnute pahnih sawn thi thunamin an thawk a, an thawh chhuah chhun sawn ka in tui tawh e a ti a, zu a bilh tir a, amah hian a in nghek zel a, tlangval ve lem si a tenawm ngawt asin. A ruih tawh lah chuan a nu leh a naute saw pakhat tal chu a vel ngei ngei mai bawk a, thian pawh a kawm ngai bar hleinem. A inkil tawih thin ni ngei tur hi a ni a, len pawh a leng ngai mang lo. Tual lim lo tak a ni. Zawlbuk a lo lawi luh meuh hi chuan biak tlak a awm tawh ngai mang lo, a ti a. Inphamar zat hian a han cham a. Thangi chuan, Chuti emaw ni le? Chala saw tlangval fel tak a ni lo maw? a han ti a. Ani chuan, I ti duh e a, kan inri rial alawm. Tun hma chuan kei pawh tlangval pangngai ve deuh turah ka lo ruat thin a, mahse a lawm hmuh zawh loh danah leh fehna a a hnathawh loh zia kan han hmuhin mi sawi thin hi a dik a ni tih ka hre chiang chauh a ni. A hma te chuan kei pawhin ka awi hleinem, mak pawh ka ti ang reng ngawt asin a ti a. Thangi chuan ka hmu ve si lo va le tiin awi mang lo deuh ni awm hian a han chhang a. Lianvawra chuan awi rawh phei zawng ka ti lem lo ve, mahse kei aia hre chiang chu an awm chuang lo vang, amah pawh zawt ngat la a phat ka ring lo a ti a. Tlangval ve a pumpa in chuti taka ngama thu a sawi avang chuan Thangi chuan a rilru te te in He pa thusawi hi a lo dik reng mai ang ka ti. An inri miau si a, a lo hre reng tak te hi a ni mai ang a, a ti a. Mahse, a awih tak tak phal chiah loh avangin. Nang pawh i feh ngai si lova engtin nge i hriat a han ti zauh a. Lianvawra chuan, Mai mai thin a, ka tan feh ngai ve hek lo, Chalkunga te angin tul ve hek lo i, mahse a chanchin hre tur khawp chuan lo lam chu ka tlawh ve tho alawm. A, mak tak a ni mak tak, hre lo tan chuan awi ngaihna a awm lo. A pa thih hma pawh khan mi lei an ba nasa a, chuvang chuan alawm a pa thih ve leh an sial leh ran neih zawng zawng an rawn kawi zawh sak vek ni. A pi leh a pu te phei chu keini chuan kan hre ve pha chiah lo. Ka nu te min hrilh danin Khawsa thei tak mai, ran vulh pawh mir tak an ni a, an se chal pakhat phei chu a ki hi a tha em em mai a, tumpang ki ang mai hi a ni awm e. Chutiang taka se chal nei tha an nih avang chuan an ni unau hming pawh hi a pu chuan chal tih tel kherin a sa niin an sawi. Mahse, hming chapo a ni a, mahni thil neih chhuanga hming sak te hi a lo hmui ngil vak lo a ni ange ka ti rum rum thin. An chal kung tawh loh zia chu tlang hriat a ni a, mi hi an tha a le. Tumahin an hmusit duh lem hlei lo va, hmusit tlak pawh an ni tawh lo. Mi ningkhawng an han hriat loh zia mai chu hmanni ah nu pakhat sawi ka hria alawm. An nula te sawn buh zing tak ngial pawh an deng peih lo va, an nu tar tawh tak sawn chhunah te hian buh hak hi a lawkin a deng a, A han den zawh meuh hi chuan a thlei hlei thei tawh si lo va, tichuan a fanute thlei atan a lo dah a. An ni feh lo hawng lah chuan an nu buh den sa pawh chu thlei peih lo chuan engah nge i lo thlei fai vek loh ti te hian an han an khum leh a. A chang leh mi chhawr hlum i tum em ni te hi an ti fo mai a. Nula pahnih lai awm e ti lo chuan inleng chu sawi loh han rim dertu pawh an hmuh zawh miah lo saw. An la leng tar hlawm anga ti nia a ti a. Thangin a chhan ve leh hma hma chuan han ti leh pek thin ila, chala saw a ni mak ber mai chu ni. Han biak saw chuan tha te te hian mi hi a chhang a, mahse fiam hi a dawl thlawt lo a nia. Nangni hmeichhia chuan in hre ve lo vang a. Zawlbuka han inbuan fiam te hi tih dan kumkhua a ni a, hmanzan pawh Zawlbuka pa hovin tlangval inbuan an rawt mauh mai a, kan han inbuan fiam chu le, chak mawlh hek lo, a thinrim ta, mawi leh mawi lo pawh a dawn zo lo, upa ho pawh zah bawk hek lo, a hming te pawh zuk chhal duh hial a mawle, kei ngei pawh a hming min chhal khum nia, a chang leh keite hneh loh te a inti a. A chang leh savawm lakah pawh tlan chhe ngai lo te a inti zuk nia, keite mai mai te chu keini pawhin kan hneh ang chu. Savawm te phei chu tlan chhiat san chu sawi loh, kan um tlan dawr dawr fo alawm. A thil han chhuan ve kha chhuan tlak a ni mawlh lo. Silai a neih avang sawn a ram vak reng reng a, chu pawh kei chuan a hnathawh peih loh vangah ka ngai mai a. Pi leh pu te thufingin vawkpui pawh a vah a vah chuan ek ṭhing a tawng nge nge an tih ang deuh hian vak vak ta na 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 chuan va tawn fuh mial chang hi a nei ve leh zauh ṭhin a, chu pawh a vah tam ngaihtuah chuan khat tak a ni a han ti zawm leh nghal zat a. E, chutia i sawi tak a zarah chuan tlai khat chu sakhi a rawn ak hawng ka hmuh tlat si kha mawle a han ti a, Ngawi teh, mi sawi i hre lo maw? Lianvawra chuan a lo ti ringawt a. Thangi chuan, Mi eng sawi maw? a lo ti thuai a. A khai aw, an ri pa sakhi thang awk a lak a ni an tih ruk sep sep kha. Mi sa thang awk pawh la hreh lo mihring chu mualpho hun zawng a la nei ngei ang. Mi hi an ngawi reng bik in ka ring miah lo, Lianvawra chuan a han ti leh hmiah mai a. Thu a ngam em avang leh a thlawh hmasawi nghal hmiah hmiah avang chuan awih dan tawk hriatthiam a har a ti hle a. Thangi hi nula fel tak, tlangval tan chuan mi a ngaizawng ta emaw tih tur khawpa inleng te apiang lo kawm thin a nih avangin Lianvawra pawh chuan ti fuh hle dawnin a inhria a, tichuan titi pahin Thangi hnung lamah chuan a tawlh hrut hrut zel a, a titi chu Thangi chuan zawm deuh hlek awma a hriat avang leh mi an reh deuh bawk avangin hneh lak theih mai a inbeisei a, tichuan Thangi puan khai hma lama a han awn deuh lai tak chuan A kawng vawn chu a lo sut ruh a, Thangi puan han vawng mar leh tur chu a tlu zang thal ta der mai a. Chu veleh chuan Lianvawra chuan a sual zui ta a, Thangi chuan, Ka duh lo, Lianvawr, i van zak thei lo ve, ka duh lo, ka duh lo, ka pa hnenah ka sawi ngei ngei ang mawle, i la chak lovang, a ti a. Tap teuh chung chuan a theih tawpin a tal a, mahse Lianvawra chuan a hneh em avangin a bawh bet tlat mai a, Thangi, ka hneh lak tho dawn che. Duh lo mah la, ka nupui i la ni tho tho dawn. Ṭang ṭang duh lo mai rawh. I hming a chhe ting a ni mai. Thubuai hla buaiah han la dawn la. I hming chang ni lovin i nu leh pa te hming nen lam a chhe dawn a ni si a. Chuvangin tal tal lo la, i tan a ṭha zawk ang, a ti a. Hnehsawh tak maiin a ṭawngkhum vel a. Bel chhunga sa ang maia ngaiin, Thangi ṭang ṭang duh suh. I tlawm tho tho. Zawhte rilṭamin a sazu man sa a se zawl chhuah leh mai ang maw? A nih loh leh keipui hian a saki tuai man sa in khawngaih dil se a chhuah tlang leh duh maiin i ring em te a ti vel a. Tal thei lek lova a siam hnu a, a ṭan beidawn hnu a ama thu ngeia Thangi chu a inpek mai a ring a. Chu ngei chu nakinah pawh Thangi laka a intih theihna tur leh nupuiah pawh a neih theihna tur niin a ring a. Rova lutuk chuan a che duh bik lo va, a han khek rawtui kual vel a. Thangi chuan tap chungin, Ka duh lo, Lianvawr, min thlah rawh, i va han zak thei lo ve, a ti chul a. Mahse, Lianvawra chuan thlah a tum aw zawng lo. Mihring nih chhung hian thil tha leh lawmawm hlir hi kan beisei thin a. Hrehawmna leh vanduaina tlak buak turah hian kan indah phal thin lo. Amaherawh chu kan beisei lo ang tak pawh hian kan chungah thil a thleng ve chawk si. Chumi nia Thangi chunga thil lo thleng chu a rin ang lo tak mai leh mumang lam pawha a la mang phan ngai reng reng loh a ni a. Chutiang chuan Lianvawra chuan a ti duh mai ang tih reng a ring lo va, a tih ngawt ngamna tur pawhin awmin a inhre hek lo. Chutiang khawpa sual leh rawng turah chuan a dah bik lo. Mi tha leh nuntluang hi chuan misualte lo sual theih zia leh an nun a chhiat theih zia hi an hre phak ngai lo reng a ni. Chumi ni chuan Chala kha a awm a nuam mang lo va, inah a awm a. A inawm ning chuan a ni te ina va lian phei mai mai a tum a. Kalkawngah Thangite inzawn a thlen dawn lai chuan mang ang aw ni awm tak ṭe ṭhat ṭhat hi a han hria a, a ngaihṭha lo chu a kal chak sauh sauh a. Kawng a va hawn nak chuan Thangi chu Lianvawra'n a lo chai bet reng mai a, an talna lamah chuan Thangi puanbu chu an pal kawi ngei nuai tawh a, mang ang em em leh ṭanpuitu ngai ngawih ngawih chung hian Thangi chu a lo ṭap a lo ṭap mai a. Chala thinrim lutuk chuan engmah a hre chang tawh lo. Muvan laiin a duh tawk a, chepa a han ching ang mai hian Lianvawra chu a han theh per lawp mai a, a lo tho tur chu a han bawh zui a, a hrawkah chuan a rek a, a chal chu chhuat tauh nan a hmang ta nghek nghek mai a, Lianvawra chu chhuat laiah chuan thi chhawngin a let ta reng mai a, Thangi chu zak tak leh lawm em em chung si hian a lo tho va. A han inhuih mam sawk sawk a, tap teuh chung hian, Chala, i lo kal lovang tih ka han hlau tak em? a ti a. Chala banah chuan a han vuan a, mahse Chala chuan engmahin a chhang lo. Lianvawra chu zak deuh takin a lo tho va, Chala, min ngaidam rawh u, ka thiam lo a ni e. Tun hnuah chuan ka ti leh tawh ngai lovang. In inkarah hian tlak zeh phet ka lo tum thin a, mahse tun hnuah chuan ka sim daih tawh ang, min ngaidam mawlh mawlh rawh u, a ti ta a. Chutiang taka Lianvawra'n ngaihdam a dil avang chuan Chala chuan, A ni reng asin, thubuai hla buaiah Thangi hian la duh phei se, lei chhe chawi thei i ni asin, engah nge hmeichhe pawi sawi hlei lo te Thlabar em em a i siam ni. Mahse, ngaihdam i dil ang taka i sim hlen dawn ngat chuan kan ngaidam ang che, a ti a. Tichuan, Lianvawra chu zak tak leh sil thum chung chuan a chhuak ta thuam thuam a. Lianvawra a chhuah tak hnu chuan Chala chuan, Thangi, engtizia nge he misualpa hian heti anga a sual ngam mai che? Mitmei te hi i hmuh reng em ni? a han ti a. Thangi chuan, Chala, a mak ngawt mai. Khatiang khawp khan a sual ang tih reng ka hre pha lo a ni, mitmei hmuh chu sawi loh. Ka bulah a rel a rel che a, keiin ka awih loh thu hlirin ka chhang zel a, tichuan ka rin loh laiin a che ta phut mai alawm mawle, Chala ka zak em mai, mahse min hringhlel hauh suh ang che aw a ti a, a la tap zawih zawih a. Chala chuan tun hnuah zawng fimkhur tawh ang che, mipa hi chu mak deuh mai kan ni a, Nula bulah chuan rinawm ber ni awm hian kan inchhal a, mahse hun leh hmun remchang a awm phawt chuan kan rinawm loh zia leh thil sual kan pawisak loh zia tih lan leh nghal mai pawh hi kan pawisa hauh lo zu nia. Kha lo kal hlauh lo phei ila chu a tlawm ngei dawn che a nih kha a ti a. Thangi chuan, Chala min ngaidam ang che. Tiang khawp hian mihring hi a sual thei ang tih reng ka lo hre lo a ni, a ti a. Hmeichhia hi chuan hmeichhia in ni tih hi theihnghilh reng reng mah ta che u. A hmin sapu in ni a, mipa hian ui ek pu tlukah pawh an hmu hleinem che u. Chuvangin in tana a chhe thei ang ber hi duh ngar ngar turah ruat ula, mi zingah tha taka inbiak pawhin hmun fianrialah chuan keipui tlukin in hlau tur a ni. Chuti lo zawng mualphona tlang chhipah an dah thei che u a. In inchhirin ban a pel ang a, mahse phengphelepa khua a tlai tawh si ang. Mahni duh reng vanga mualpho hi chu a zia tak pawh a awm a, duh reng vang ni hauh lova mualpho hi chu thi aiin a hrehawm zawk daih a ti a. Chala tawngkam chu hmangaihtu dik tak awm atanga chhuak ni ngeia a hriat avangin ngaihnawm a ti hle a, dik a tiin zahawm pawh a ti bawk a. A rilru te te chuan engah nge maw hetiang tak hian ka nu leh pa te hian min lo zilh thin loh le aw a ti vawng vawng a. Chuvang chuan Chala a hmangaihna chu hmangaihna dik tak niin a hria a. Thangi chuan, Chala, hmeichhia hi zawng heti hi kan ni a, kan hming te hi a hliau hmain kan mualpho hma a, kan hmel te thleng hian a chuai hma em em a, tunah pawh hian eng angin nge mi a sawi mualpho dawn tih pawh ka hre phak hleinem. Dawt ngel ngan ngat pawh thlawh hma sawi hmiah hmiah thei mi a ni si a, chuvangin kan ti daih teh ang, min duh der ve te i nih ngai chuan palai pawh rawn tir ta mai la, enge maw a sualna awm le a ti ta chawi mai a. Chala chuan a rin loh tak zawhna a dawn tak avang chuan chhan ngaihna a hre lo hle a, a tawpah chuan ngawi teh Thangi, sawi leh sawi hnu, nangni in mi tha si a, kei ka mi chhe hle si a, kan tan hian inneih theihna tur kawng a awm theiin ka hre lo, nangin min duh der mah la, i nu leh pa ten min duh dawn lo tih chu mi a nileng tan lo chuan hriatsa a ni a. Chuvangin palai tirh te chu mahni mawng hlim chauh ka ni dawn asin, a ti a. Thangi chuan, Chu chu alawm kei pawhin hmana ka sawi kha. Ka nu leh pa chuan an rem ti lo ngei ang a. Chutah Seipuia khuaah khuan kan tlan dun mai dawn nia ka tih kha, a ti a. Chutiang taka Thangin a inhuam thu a han sawi nawn leh takah phei chuan Chala ngaih chu a tha hle a. A sawi hmasak tum pawh a a lawm tawh tehlul nen, chutia Thangin a han sawi nawn leh ngat phei chuan a ni aiin a inhuam thuiin thil a lo ngaihtuah lawk nasa hle a ni tih a hre chiang zual a, Thangi duh dan leh rawt ang chu tih puitlin ngei a tum ta tlat a. Tichuan, ral a lo len emaw, rikrum thil a lo thlen hunah emaw tlan ruk dan tur ngaihtuah chuan an titi zui ta zel a. Awle, khati thleng kha ni se langin a dawt leh kan rawn ti leh thuai ang. Inzavai chungah lawmthu kan sawi e.